Ole ngai thatu te chibai le vekule Olympic chungchang soi to chuan khovel pum huap in el na hi kanril ruwa alo lang nge yang ram sang sang te point thei top chuin medal atam theyang ber lak tumin an ram ai wa chuak te chu thei top chu torin an nge thina tin chu ba ka in el na ne na chang te point medal an don te po kum khua tan da that an tum ngei bokang ama ero chu tun truma Paris Olympic kumsan hi somni palia medal don te ero hi chu tuna kan soi nen chuan in hlat tak ani kum khua chu soilo ni kum maya medal an don chu tuna hian atui ek tran der to hetiang thil hi chu thleng theilo turangin kan ngai nge yang ni masela a thleng miau sia infiam mi zalain an medal don chu thleng let an du thu an tar lang der to ani Paris Olympic kumsan hi somni pali opening ceremony chungchang hi kan la hriat theu karinga Pathian deu so na sang sang a thleng na sabok nen an medal sem te thleng po hian a thawak lo ti chu a chiang ta hle mai hemi chungchang hi tun tuma chuan bi chian na kan nei don ani thil pakhat he medal tui ek chungchang le chiat chungchang a mo phur tu tur pakhat chu asiam tu te hi an nia he medal siam tu te hi luxury companies niin a medal designer chu Louis Vuitton's parents company ania atoi zongin LVMH tia hriat anni LVMH hi ama point ilo se to mai theya French luxury good giant ti po a hriat ania French rama thil engkim mai manto tak tak le changkang berber siam chuak tu ania ti chuan brand changkang tak tak Tiffany Bulgari le Christian Dior baka company brand lar tak tak te chu he brand LVMH umbrella noya chang hian anon chuak vek ani soita kang khan LVMH product te hi achang kangin aman ato ema an ku chuak chu a thachin hle bok nima sela Paris Olympica medal an siam ero hi chu a thate chiam lo niang chu tuna chang hian atui ek tran der to a hewang hian LVMH company po fiam thu tho na French rama phei chuan an mang to nge nge heti lai hian hetiang thil a thlen ma hian LVMH chuan medal an ku chuak nge chu an chuangin ropui an ti thunga nima sela hetiang thil a thleng don ti hi an shelo nge an shelok zok ti ero kan soi theilo ani LVMH nge hian an manin an medal siam chu French president emo midang mipoi mo deu tlang zartir an neilova an mani ngein an medal an ku chuak hi an tlang zar ani LVMH a jewelry brand in he medal hi an design sang sang te po aom nual hi jeweler te hi hetiang medal design hi an voi khat ti na ania hewang hian an mani ngei po hi anin chuang hle ani medal design a hianin thil copy an nei nuala chung zinga chuan Eiffel Tower te po atel nge nge kong sang sangin a that thei dan tur chu an ngai tu a nima sela an zir chian lo chu engtin nge thatakin hunrei tak chu aum theyang ti chu ani tuna chuan medal te hi hanen dala atui ek tran der to ani Olympian chen khat phei chuan social media lama an medal don chungchang hi anon tar langa chen khat phei chu an lung oi lo hle Olympian za chuangin International Olympic Committee chu soisel na anon chak chuak to a hetianga medal thalo tak mai athlete ten hena tianga sem hi an lung oi lovin an thinrim hle an zawai hian an medal don chu thlenglet vek an du thu an tar langa engtin nge hetiang thil hi thlen thei jok tin zona tam tak an nei hlom engtin nge khovela luxury brand lar tak ko chuak hetianga reilo te chunga atui ek mai thei ti chu mitam tak zona lian tak ani na taka chuan LVMH hian Monde Peri lama an kok vele thunga achan chu hei hian LVMH design ati bowang ania
min thian hetianga amel hem chana po hian mo phur ve tho bok an soi dan chuan tui ek veng tu tur varnish an hnoi chu a thatok lo ti an tar langa ani na taka chuan min thi varnish formula chu last minute a thlak danglam tura ti an nia achan chu European Union regulation in toxic chemical an ben wang ani an varnish thar hian na thok thalo hle ti chu chiang takin kan hmu thei o me ti chuan thatam vak lo liam hnuwa medal tam tak tui ek chu mu tur aum tanul mai ani hetianga mol phongna lian tak a thlen lai hian LVMH0 an ngoi tlat thunga an partner min laka an ngoi mak ani nimasela thilmak deuh mai chu LVMH in he medal tlang zarna an nei lai hian an partner min chu engthila ma soilan na an nei mi lo thunga ming thatna zongjong chu LVMH hian an lavek thung ani amairo chu hetianga ming chiat na aron thlenle taksia chuan ming chiat na zongjong phurtu ero min ani vele thung hetiang hi brand la tak tak ten ming chiat na lian tak po lo nei se an ming that na hum man tum dan ni in alang ta LVMH customer te hian an la ring zel don em ti chu nakin loka alang chho tura ngai la an sales atang ringot puin mi puiten eng tiang chin nge an langai ti chu chiang takin aron lang mai don ani Olympic medal tui ek chung changa India ramachanga medal dong tu bronze medal dong tu Manu Bakar point e medal chung changa hian complain ani vele a ani hi shooters le hockey player ni in IOC chuan he medal don hi an thak thleng sak tur thu an shil ani nitam vak lo aliam hnuwa Olympic bronze medal adon chu arong adal chanti asoya hetianga aron danglam ta thut chu mak atiin angai na aselo hle ti chuanin an hnuwa Olympic lama thu nei tu te an biak po hnuin he a medal don hi an thlak let le tur thu an lo shil ani medal ro pui tak don ve to hnuwa hetianga atui ele tamai hi anong tu tan chuan alo mom lo viewang ti chu kan se thiam vekin karing gold medal silver le bronze te tui ek thei medal han don mai chu tu mai in an suang to karing lo achan chu Olympic a phei chuan medal hi atak tak ani vek rin ania nimasela chu ti lai kara hetianga medal tui ek han don mai chu thil sia thiam har sa tak tur ani ole khati zong kha tun chung video a kan ngai thak thei chu ani ye